A thawn khat bung nga chang 23 leh 4. Remna Pathian ngei chuan in pumin ti thianghlim cho sela, in thlarau, in rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah a pumin dem kai lova humhimin awm rawh se. Heta ka rawn chhiar chhan chu in thlarau, in rilru leh in taksa a ti a. Pathian Isua a rawn kal hma a rawn kal hma hian a rawn kal hma zawng hian zawk ila tha nge thlarau chauh ni lovin rilru leh taksa pumpui tih thianghlimna famkim chhandamna famkim chang turin Pathianin min duh a ni. Kha kha ka lo chhiar chhan a ni a, remna Pathian ngei chuan in pumin ti thianghlim cheu sela in thlarau in rilru leh in taksa chu Kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah a puma dem kai lovin humhimin awm rawh se. A kotu cheu chu a rinawm em a, a tih puitlin sak ngei bawk ang che u. A kotu cheu chu a rinawm em a, a tih puitlin sak ngei bawk ang che u. A thu thianghlim kan chhiar te, kan za tan Lalpan a tharin mal min sawm sak leh rawh se. Amen. Lam atang khan a fiam awk a hre lo a, ni projector a ziah lan khi a fiah tawk lo pawhin hetah remchan dan angin ka lo chhiar zel dawn nia. Remna Pathian ngei chuan in pumin ti thianghlim cheu rawh se. Enge kan pum a tih chu kan thlarau, kan thinlung hetlai rilru tih hi a sap tawng chuan soul tih a ni a. Soul chu kan ngaih ngaihtuahna, duhthlanna, thuthlukna, Emotion, thinlung, hi heng zawng zawng hi a khaikhawm nan sahkawng chuan soul a ti a ni. Chuvang chuan Isua Krista ina min tlanna hi kan thlarau chauh a ni lo. Kan soul, kan ngaihtuahna te, kan duhthlanna te, kan thuthlukna te, kan emotion te, kan thinlung te hi a nei vek a, a tlan zing a tel vek a ni. Ama duhzawnga ngaihtuah thei turin, ama duhzawnga thuthlukna siam thei turin, Kan phurna pawh ama duhzawnga hmang thei turin, kan thinlung kut hmang pawh ama duhzawnga thianghlim thei turin, chung zawng zawng chu a thisen thianghlim chuan min tlan a ni. Tichuan, a puma humhimin awm rawh se, a ti a. Tichuan, zan hmasa berah khan natna lo ṭo bul leh Pathian kan thlir dan te lo fuh tawk loh leh kan hriat dan fuh tawk loh te Bible lehlin a fuh tawk loh avanga I kan hmuh dan leh kan thlir dan, Pathian kan hmuh dan leh kan thlir dan te, kan beisei dan te, an en loh theih dan te kan zir a. Tichuan nizanah chuan i natna chi hrang hrang mihringah ringtute bikah a bik takin ringtute huam chhung bikin kan zir a. Ringlo mite kha tun tumah chuan kan hmer tel lem lo va, a chang chu ringtu kalkhawm kan ni angin natna hrang hrang a lo thlen chhan kha kan en bawk a ni. Zaninah chuan Pathian ina mi chi hrang hrang a tihdam duh dan leh damna lo thleng tura keimahni ka inbuatsaih a tul chhan te, rinna chungchang a sawi te, damna lo thleng turin dawng damna changtu turina mawhphurhna a neih ve dan te, Tichuan, damna lo thleng tura Pathian hnathawh ropui tak amah a inpe kan chunga rilru put hmang leh Bible-a hna a lo thawk dan te, chu chu kan rinna siamtu leh tifamkimtu Krista a nih dan te kan en bawk dawn a ni. Tichuan, Pathian tlanna ropui tak, chhandamna ropui takah hian kan thlarau, kan thinlung leh kan taksa pumpui hi tah khian a huam vek a ni tih kha kan sawi tawh a ni. Tichuan, Bible bung leh chang dang ka rawn tar lang leng a, Mathaia bung khat chang 21 ah hian chhandamna chungchang tah hian a rawn sawi a, Isua chanchin a ni. Josefa hnenah ti hian a sawi a, Josef, nang Davida fapa, Mari hi nupuiah nei hlau suh. Nupui an inneih hmain, nupa nun an hma an hman hmain a nupui hual Mari kha Mari khan Isua pai tlat avang khan amah pawh kha a hlau a chi ai ve lek lek a. Juda hnam danah chuan Mari kha lung a den hlum tur a ni a, Josefa tan pawhin a mualpho thlak lutuk a ni. Chutiang dinhmuna din lai chuan Pathianin vantirhkoh hmangin ti hian a zu hrilh a ni. Mumang lamah Pathianin zu hrilh a ni. Mari nu Mari hi nupuiah nei hlau nei hlau suh. A a nau pai chu thlarau thianghlim pai tir a ni asin. Fapa a hring anga a hmingah Isua i sa tur a ni. Ani chuan a mite chu an sual na lakah a chhandam sawt zo dawn a ni. Heta chhandam tih hi a tawng bulah chuan sawt zo a ni. Sawt zo ina a kawh tum hu chu. thlarau, rilru, taksa a huam vek a ni. Chuvang chuan chhandamna kan tih hian thlarau chauh a ni lo, thlarau, soul, taksa pumpui a chhandam dawn a ni tih. Tichuan, a finfiahna dang Bible bung leh chang dang kan tarlang mai ang. Isua a rawn kal chhan chu kan thlarau, kan soul, kan taksa pumpui chhandam turin. Sualna avanga kan thlarau te, kan soul te, kan taksa te, kan engkim mai sal beh tlat laka ta min chhan chhuak turin a fapa rawn tir. Chu chu chhandam sawt zo. Chu chuan thlarau chhandamna a huam thlarau chhandamna te, thinlung te, taksa te engkham zawng zawng kha a huam tel vek a ni. A finfiahna dang kan en leh ang. Jakoba bunga chang 14 atanga 15 ah hian damlo tawngtai dan tur chungchang Kohhran in Kohhranah damlo a awm chuan Kohhran upa ko sela ni chuan a tawngtai anga chu damlo chu a lo dam leh anga a tho chhuak leh ang a tih kha. Helaia chhandamna tih tawngkam a Greek tawngah nen hian a inang leh chiah. Chuvang chuan Jakoba lehkhathawn hi thlarau Thlarau thi, thlarau chhandamna a sawi a sawi lo va, thlarau chhandamna chang tawh mi piangthar Kohhran mi kha a taksa a dam lo vangin Kohhran upa in a tawngtai a, a taksa kha rawn dam leh. Chumi a dam leh tawngkam sawi nan chuan sawt zo tho tho hi rawn i a rawn hman ni. In zingah dam lo an awm em? Kohhran upa ko sela, Kohhran a nih vang kan dam famkim dawn lo tih tahin a chiang sa. A taksa ngei pawh chu dam lohna in a tlak bawk ve thin dawn. Engvang nge? A dam a tha taksa kan nih tlat avangin chau thei, hah thei, na thei a ni, khawl a ni lo a ni. Tichuan, thawhlen taksa kan la put lo vang khan. Chuvang chuan inzingah dam lo an awm em? Kohhran upa ko sela chu Kohhranah chuan chutiang chu an awm ang. Chutiang a awm hunah chuan engtia tih tur nge? Kohhran upa ko sela, anin Lalpa hminga hriat nawiin an chungah tawngtai rawh se. Hriat thi hi Pathianin kaltlanna hmanrua, point of contact, ah hian a hmang fo thin a, thuthlung hlui atanga hemi thuthlung tharah pawh Marka pawh khan a ziak. Hriat thi te, tichuan hriat kan tih te, tui te, tiang handkerchief te hi vawi thlengin rawmawl kan tih chu te a la hmang reng a ni. Chuvang chuan tah hian A chhan chu slide show zah inah chuan heta rawn tarlan hi tam dawn lo bawk a, lu kan luh chil mel mel ang a, kan tawngtai ho vang a, ka rawn tawngtai sak bawk chawng a. Chumi ni tur chuan keimahnia Pathianin a thawh tum ang leh a thawh tur anga a thawh theihna turin inhawn dang kan thiam theihna turin hei kan hriat hi pawimawh em em a ni. In zingah dam lo an awm em? Kohhran upa ko sela, an in Lalpa hminga hriak hnawhin a chungah tawngtai rawh se. Tichuan. Tichuan rinna tawngtai chuan damlo chu a chhan dam sawt zo ang, Lalpa chuan ani chu kai tho leh ang. Chhan thlarau chhandamna chang tawh Kohhran mi kha taksa damna kha hetah hian sawt zo tih tawngkam a rawn hmang tho a ni. Chuvang chuan sawt zo kan tih hian thlarau chauh a kawk lo va, thinlung chauh a kawk lo va, taksa chauh a kawk lo va. Khata a thusawi tumina thlarau a sawina nge? Thinlung a sawina nge? Rilrutna a sawina nge? Depression, anxiety, panic attack kan tih ang chi a sawina nge? Taksa damna a sawina nge tih a thu atang khan a hriat theih thin a ni. Sawt zo chhandamna tih khan. Chuvang chuan a hmasa zawk Mathai bung khat hi chu thlarau rilru taksa pumpui chhandamna a kawk a. A pahnihna Jakoba lehkha thun ve thung erawh chu thlarau chhandamna chang tawh taksana recover leh rawn dam leh sawi nan sawt zo tho kha a hmang a ni. Kan hrethiam em? Lalpa'n ropuina chang rawh se. Chuvang chuan chhandamna hian thlarau, soul, leh taksa pumpui hi a huam tel. Chuvang chuan chu chulaia chu bung leh chang dang rawn tarlang leng a, tah hian chian zawk nan Mathai bungkua chang 21 leh hnih hnih tah hian hmeichhe thiput kum 12 lai mai a thiput reh thei lo ina damna a chang chungchang kha a ni a. A puan hmawr chauh pawh dek ila tih damin ka awm mai ang a ti ril a ti rilru a ni. Isua chu a han hawi leh a han hawi a, chu mi chu a hmuh chuan, Ka fanu thlamuang takin awm rawh, i rinna hi i dam sawt zaw, hei dam taksa damna a nia tah hian a kawk tan sawt zaw tih tho ni rawn hman ni, i rinna hi i dampui e. A ti a, chu mi darkar atang chuan chu hmeichhia chu a lo dam sawt zawt ta a ni. Chuvang chuan helaia a sawt zawt tih tawngkam a hman hi a chhan dam ta tiin Mizo tawng chuan letling ila a chutiang chuan kan dah ngei ang. Mahse helaiah hi chuan taksa damna. a sawi mek avangin Sawtzaw Isua chhandamna ropui chuan hei a huam tel. Chuvang chuan Sawtzaw chuan thlarau chauh chhandamna chauh a huam tel lova, a kawk lova, rilru chauh a kawk lova, taksa damna pawh keng tel tih hi tan a chiang em em tawh a ni. Dang leh kan hriat ang eng lakah nge Pathianin min chhandam? Chu chhandamna tih chuan thlarau rilru taksa pumpui eng lakah nge Pathian hian min chhandam? Pakhatna, Pathian thihurna laka ta min chhandam. Hriat ngei ngei tur, Pathian laka ta, Pathian thihurna laka ta min chhandam. Hei hre chiang lo chuan Pathianin Mizoram hi hrem hrep tur anga ngaihna a awm a, a thinurna rawn lei buak tir hrep te an tum thin a. Mahse Rom bukha chang 18 ah hian en ula, John-a bung thumah ten en ula, Pathianin a thinurna laka ta min chhandam a ni. Lalpan ropui na chang rawh se. Thesalonika thawn khatah pawh khan kan hmu a, bungah khan Isua Krista lo kal daih tawh anga ngaihna thuthang dik lo kha a awm a. Nangni hi a lawr bang te chu mi thianghlim a lawr bang te chu ni tih thu tham a awm a. Tichuan Tirhkoh Paula chu Pathianin lehkha a thawn tir a, a lehkha thawn zinga a ziah hmasak ber a ni nghe nghe a ni, Thesalonika a ziak hi. Chutah chuan bunga tawp lamah chang sawm thla khan kan chhiar chuan Pathianin a thinurna tuar turin min ruat lo va, kan Lalpa Isua Krista avangin a chhan chhandamna dawng turin min ruat zawk a ni ti ni. Lalpan ropui chang rawh se. A thinurna tawrh tlak tum kha Pathian thu hriat fiah loh vang a ni. Pathian thu Pathian thu thlum hriat fiah loh vang a ni. Isua Krista thisen hnathawh hriat chian loh vang a ni. Hei anmahni kan ram bawhchhiatna leh engemaw an hmuh vanga anmahni thinrim anga Pathian rawn thinrim tir tuma rawn thinurna rawn lei buak tir vak tum hi awm hi maw? Chutianga thupuang te pawh chu an awm chu. Chung chu Bible zirtirna nena inang lo a ni. Zirtirna dik a ni lo a ni. Bible atang maw? A hmu, a lo hmu te pawh a ni maithei. Mahse a hmu nih chuan Thlarau Thianghlim atang a ni lo tihna a ni. Ama ngaihdan mai emaw Thlarau sual atang maw tihna a ni. Chulai chu ka sawi duh a ni. Tichuan pahnihna, eng lakah nge min chhandam? Sual bawi ata min chhandam. Bawi reng reng chu a bawitu thu thuin awm a, anmahni chakna in an chhuak thei tawh lo. Sual bawi ata min chhandam a ni. Chuvang chuan sual bawi tang reng anga inngaihna tak kha i tan chhan chu ni. Khami hneh theihna nun kha alawm ringtute chu min pek tawh a ni. Lalpan ropuina chang rawh se. A pawimawh lutuk a ni. Sual bawi ata min chhandam. Tichuan pathumna chatuan meidil laka ta min chhandam. Mathai bung 25 kan hmu a, meidil hi keini awmna tura siam a ni lo hrim hrim a. Helaiah hian rorelna kan hmu a, Isua in Rorelna chungchang tehkhin thu hmanga a rawn sawi leh nakin a, thil lo thleng tur a sawi khan nangni a vei lama mite hnenah dan bawhchhe ta u, engtinge tih Setana leh a tirhkohte tana buatsaih chatuan meidil ah chuan kal rawh u, meidil chu Setana leh a tirhkohte tana buatsaih nih chu. A chiang a ni. Tah hian chuvang chuan chatuan meidil laka ta Pathian min chhandam. Meidil a tlak pui tur a zawn avangin bum tur a zawng ruai ruai a ni Setana hian. Hemi meidil laka ta hi min chhandam bawk. Tichuan a dang leh ah kan en ang chhandamna chungchangah kan thlarau, kan rilru, kan taksa pumpui min chhandam nichin a Bible bung leh chang kan tarlan kha. Tichuan, a dang lehah chuan chhandam tawh, Bible-a chhandam tawh tia sawi reng reng hian thlarau lama kan dinhmun, thlarauva kan nihna a sawi thin. Krista Isua kan nihna chu tawh, tawh, tawh vek a ni. Thianghlim tawh kan ni, mi fel kan ni, mi tha kan ni, mi dik kan ni char char Krista Isua ah. Chutih lai reng chuan keimahni van lamah chuan Pa lamah chuan tih thianghlim tawh kan ni nain thlarau lam kan inhmun ril leia rilruah khan kan bawlhhlawh tak tak kan la bu thei. Chuvang chuan positional in Christ an tih Krista Isua kan nihna, Krista Isua kan nihna leh tih thianghlim mekna, Krista Isua thiam chantirna leh tih thiam thiam chantir leh zelna chu chu John-a lehkha thawn pakhatna bung ah bung khat chang pawh te pawh kan hmu. Engvangin nge kan sual chu la puan a ngaih fo? Kan taks kan rilru leh kan taksa hi thiam chantir nawn fo a mamawh a ni. Engvangin maw? Chumi nih loh chuan kan rilru leh kan taksa kha Setana bawi a la tang thei fo. Rawng bung ruk chang 16 ah chuan a thuawina tura intuknukna apiang bawi a inta lut nghal tih hre lo em ni? Chuvang chuan rawngbawltu ngei, thuhriltu ngei te pawh sual bawia tan Pathianin min chhanchhuah tir tam tak an awm ve bawk a ni. Chu chu chhuah zalenna chungchang naktuk zan atang kan zir anga piangthar ni reng si, depression, anxiety, panic attack in a ti buai a, mahni intihlum ta te pawh an awm. An piangthar lo em ni? Piangthar e! Mahse piangthar si khan an rilru kha bawi a tang thei ni. Chu an rilru chu bawi a tan avangin an taksa kha an thunun thei tawh lo a ni. Chu chu engvangin maw an rilru kha anmahni thuhnuaiah an dah thiam lo, dan tum lo emaw? An rilru kha hneh thunun an tum lo a ni. Nichina kan sawi tawh khan sual bawi laka tan min chhandam tih kha an hriat fuh lo vang emaw mahni inthlah dah vang emaw a ni thei a ni. Chu chu tam tak awm a ni. Thlarau sual ina an sawl an mahni rilru a phuar ngei te pawh an awm a ni. Rawngbawltu ah te pawh mawle. Mahnia local kohhran upa te pawh a veng min ka sawi lo vang. Mangang lutukin program kan nih kan nei laiin rang tawkin kawngka a rawn kik a. Ka hriat ngai a ni lova, phone min lo call a, ka phone phone kha sermon khan buatsaih vangin phone kha silent ah ka dah ka hre lo hrim hrim ta. Tichuan kan ina rawn leng tur hi colony a awm kan nih vangin phone a kan hman hun te kan inbiak fel vek loh chuan kan in tawngtai lem lova. Bakah thlarau sual ina tihbuai phei chu inah hian ka tawngtai duh tawh lo hrim hrim a, ka nu dam lai khan beiletna a rawn tawng thin a, mang lamah te taksa te tihṭhaih vak thin a, chuvang chuan kan inah chuan ka duh ngai tawh lova. Kan in colony a awm kan ni a, theih hram chuan biakin ah te, biakin hall ah te leh tlang, tawngtaina tlang ah te a bik takin thlarau sualin a tihbuai ta chu chutiang chuan a ni thin a. Chuvang chuan chu chu a call chu ka lo hre lo a, Kohhran upa a nia a rawn kal a, depression in tihbuai tlat mai a ni. Tah chuan Krista nihna kan inhrilh a, kan tawngtai a, Pathianin a chhan chhuak a ni. Lalpan ropuina chu rawh se. Krista Isua chuan a famkimna kan chang theuh, tumah chang tlem leh chang lian kan awm lo, a khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna nen a famkimna kan chang theuh, Krista Isua kan nihna a ni. Mahse leiah chuan leiah chuan kan inang lo khawp mai tiraw? Kan rilru put hmang pawh inang lo, kan taksa pawh inang lo, kan rilru bawi tlattu pawh a awm, taksa bawi tlattu pawh a la awm fo, Krista Isua thlarau lama dinhmun inang vek si kha. Mahse lei a awm kan nih vangin chulai tak chu chhandam tawh tia sawi reng hian thlarau lampang a kawk zel a ni. Chhandam tawh, chhandam mek, chhandam tur. Tah hian chhandam mek, Korin lehkhathawt pakhatna bungkhat chang 18 ah chuan Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna, keini chhandam mek te tan chuan Pathian thil tih theihna chhandam mek a awm thei dawn em ni? Enge sawina, eng a sawina nge ni kan rilru? Tukin zinga i rilru thianghlim tak kha chhunah rilru bawlhhlawh tak i pu leh thei. Tukin zinga rilru thianghlim tak thinlung dik taka thuthlukna i siam kha chhunah zaninah rilru dik lo tak bawlhhlawh takin thuthlukna i siam leh thei. Rilru chhandamna, taksa chhandamna reng rengah chuan tawh a ni ngai lo. Chhandam mek zel a ni. Tukin zinga, chhunah, zanah, darkar tin mai, minute tin mai, second tin mai tih thianghlim nawn fo kan mamawh a ni. Kan rilru hian, kan taksa hian i rilru thianghlim lo chuan i taksa kha Pathian duh zawngin i hmang ngai lo vang, a hman thei lo a ni. Chuvang chuan chhandam mek a tih chu thlarau lampang kan dinhmun ni lovin kan taksa hei ni, kan rilru te. Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna, keini chhandam mek te tan chuan Pathian thil tih theihna a ni zawk. Tichuan, chhandam tur awm leh a chhandam tur chu Isua Isua thaw lehna taksa, Krista taksa ang kha a ni. Taksa chu nei a, tichuan thisen thisen ringin a nung tawh lo va. Isua lei a rawn kal lai khan thisen ringin a nung ve a. Chuvang chuan a thisen kha a chhuak kang vek a kraws an khen ve khan, a nak an vih pawh khan tui a rawn chhuak a nih kha. Engvangin nge thi kan tih chuan thisen ringin a taksa kha a nung ve tlat. Mahse thaw lehna taksa put kha chuan thisen a ring tawh lo. Tuna taksa khawvela chaw, chaw kha rin a ngai ve tawh lo a nih chu. Mahse mit a hmuh theih kut a khawih thei nia, bangah te khan a kal tlang thei lawi si a. Kha kha thaw lehna taksa chhandam tur a tih hi chu thaw lehna taksa, Krista taksa anga ringtu zawng zawng te kan taksa tih danglam a kan awm tur chungchang. Hei hi chhandamna in a huam vek a ni. Chipchiat takin leh kimchang takin kan zir hman lo vang a, zanina kan thupui bik mil deuh khan kan han zir avangin chuvang chuan chhandam tawh, chhandam mek, chhandam tur a huam zau em em a ni chhandamna hian tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan, dang leh ah Mathaia bungli chang 24 ah chuan Isuain damlo a bula rawn kal reng reng kha tihdam duh loh pakhat mah a nei lo, an za vaiin a tidam thin a. Apostol te pawh khan an za vaiin an ti dam thin a, eng eng tinge vawiin ni hian kan za vai kan dam tawh loh chhan? Chu te chu. Zawhna pawimawh lutuk a ni. Tah chuan Mathai Bungli, Chanchin Tha Mathai hi thil thleng dan indawt, chronological order, a ziah a ni a, inhriat tur chuan Chanchin Tha Luka ve thung erawh hi chu thil thleng dan indawt a ziah kher a ni lo va, thil thlen chhan, a reason, hmangin a rawn ziak thin a. Tichuan Marka ve thung erawh chu a thil mak tih lam, a rawn thlur bing a. Chanchin tha chuan a ve thung erawh chu Greek philosophy zawng zawng rawn vuak thlakin chatuan Pathian a nih dan Isua kha an an nghah an nghah fak hetah an hriat hma daihin thi tah vanah Pathian bulah awm a ni tih hriat chian theihna turin Greek philosophy zawng zawng rawn vaw thlain a tirin thu awm thu chu Pathian nen a awm tih te a chhan chu Greek ho khan thu tak an zawng a maw philosophy Pilata pawn thu tak enge ni tih a zawh kha. Chu chu tirhkohte thil tih bung 70 ah tirhkoh Paula te Areopagia an hnial pawh khan Stoic mifing te leh khang ah philosopher group kan tih vawiin nia lehkhathiam group pahnih khan an hnial a nih kha. Tah chuan an leh an anmahni zawl nei hla phuah thiam Greek zawl nei ho hla kha Tirhkoh Paula pawn a rawn kuah chhuak a maw? Epidermis-a hla phuah, Amah avangin kan nung kan che tih kha Pathian Pathian atanga chhuak ni lovin Greek philosopher hla phuah thiam hovina an phuah kha a rawn sawi chhuak ta a. Kha min sawi kha kan Pathian a ni tih a rawn lan theih tur. Ka rawn sawi tum chu hetih hun lai hian Greek zirtirna khan an hmun kha a luah nasa lutuk. Chumi hawi zawng chuan chumi vawthla zawng leh chumi in an zawn tak leh chu aia chungnung zawk Krista nihna kha chanchin tha zawng a him si a ni. Chuvang chuan Pilata pawh khan thu tak enge ni tih a zawh kha an zawn ber a ni Greek philosophy ah chuan. Chu chuan a influence vek a ni. Chuvang chuan Mathaia ziak ka rawn sawi chhan a chu thil thleng dan indawt a ni a, Mathaia bung li hi Isua rawngbâwl ṭan tirhna a ni. Mathaia bung thumah khan baptisma changa thlalerah chuan Chawlhni 40 leh zan 40 chaw hmei, tichuan Bungli tir lampangah chang 70 ah khan chanchin tha a hril hmasak berna kan hmu a, Lalram chanchin tha Bunglina hi Isua rawngbâwl ṭan tirhna a ni tih hian kan sawi duh a chhinchhiah tlat tur. Kan sawi duh chhan a chu chanchin tha zawn a Bunga ah khan Bethesda tui phul ṭhin a kha Isua chanchin tihdam rawngbâwlna a nei tih an hre vek, kal ven tum reng reng lo tih kha rawn sawi ka duh vang a ni. Mathaia ziak hi thil thleng dan in dawt a ni. A rawn bawl tan tir a mi ni hei hi. Chanchin tha a tan. He chanchin hi thang vek. Mahse Bethesda tui an lo nghak ve char char Isua va pan ve mai awm. Khatiang kha awm thei a ni. Damna duh ve tho si ka maw. Chuvang chuan eng ang level in nge, eng ang chen in nge Pathian kan beisei? Chulaiah chu kan sawi lan duh chu ni. No a en chawp hlauh mai a, hei han dah lawk mai nge. Tihian rawngbâwl a rawngbâwl ṭan tir a ni a, Mathai Bungli chang 70 ah chuta ṭang chuan chanchin ṭha hil ṭan tih kan hmu a ni. Chuvang chuan Bungli hi a rawngbâwl ṭan tirhna a thil thleng a ni. Chhiar ang, Suria ram pumah a chanchin chu a lo thang chhuak ta a, damlo, dam, damlohna leh natna tinreng ngaisak tuar zawng zawng te an rawn hruai a, chu damlo zawng natna chi hrang hrang nei rawn hruai a ni chu. Thenkhat chu ramhuai man te, thenkhat phung zawl te leh zeng te an ni a, a lo ti dam zel a. Pakhat mah tihdam duh loh a nei lova, a tidam zel bawk a ni. Kan Lalpa Isua Krista hming chu fakin awm rawh se. Chu chu kan rilru a vawng reng ila, tihdam duh loh pakhat mah a nei lo. Tichuan, Mathai bung 12 chang 15 chhiar leh ila, Isua'n, Isua'n chu thu chu a lo hriat chuan chu hmun chu a chhuahsan a, mi tam takin amah an zui a, an zain a lo tidam a. An zain a ti dam vek zel a ni. Engvangin maw Isua beiseitute chu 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 a tih dam vek theih chhan a khan nakinah kan en leh ang. Heta ka rawn sawi duh chhan a chu tih dam duh loh a nei lo tih kan hriat theihna turin. Chanchin tha hril kawngah chuan lei a rawn kal lai khan hnam bil chanchin tha an nghahfak Messiah Lalram ah Davida Lalram rawn din tura kal kha a ni a. Rawn kal chhan chin hi nei a, khawvel sual la bo turin enteu Pathian beram no, khawvel sual kal bo puitu tur saw khawvel pumpui sual la bo turin a rawn kal a. Tah chuan chu chanchin tha chu a hnam thlan bil te kal tlangin thei la tum. Chuvang chuan Israel hnam bo te hne, Israel beram bo te hnenah chauh lo chuan tir ka ni lo. A zirtirte tir pawh khan Samaria te kawngah kawngah kal suh u, Jentail te kawngah kal suh u. Nimahsela Israel hnam beram bo te hnenah chauh lo chuan. Israel hnam bil tana chanchin tha thil si kha tihdam rawngbawlna erawh chuan Jentail te, Kana mi te, sipai zahotu te, mi zawng zawng a tidam thung a ni. Lalpan ropui chang rawh se. Chu chu kan hriat a pawimawh a ni. Tah hian an zain tidam, tihdam duh lo a nei lo Isua'n tih chiang a ni. Tichuan, dang khan en leh ang. Tirhkohte thil tih bunga chang 16 ah a zirtirte rawngbawlna kan en ang. Jerusalem chhehvel khua atangte pawhin mipui an lo pungkhawm a, damlote, thlarau bawlhhlawh sawisak te an rawn hruai a, an vaiin damna an chang theuh a, tih damlo pakhat mah nei ngai lo nih chu an za vaiin a dam zel, an dam zel a ni. Isaia bung 53, chang li leh chang ruk, Isua lo kal huna Isua ina kan tana hna a thawh tur. Pathian nen kan in Pathian leh Ama inkar, Isua Krista thisen avanga ringtute chanpual, Amah ringtu zawng zawngte chanpual chanvo chu hi a ni ta a ni. Ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh phur ngei a, kan hriat chian lo hlau khawp mai, a phur ngei a. A phur satliah lo, a phur ngei a ni. Hre chiang ro, a phur ngei a ni, a tihna ang tluk a ni. Kan natna phur, kan lungngaihna, depression, anxiety kan tih, panic attack kan tih zawng zawng hi phur vek. Tichuan, nimahsela keini chuan lung ah, keini chuan lungngaihna tlak buakah, Pathian vuakah ti retheihna kan ngai si a. Nimahsela ni chu kan bawhchhiatna te vangin hliamin a awm a, kan khawlohna te vangin vuak thitlingin a awm a. Kan kan thlamuan. Kan khawlohna te avangin vuak thithlingin a awm a, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vualte a tihdamin kan awm ta. Kan zahen berah mangin kan bo va, mahni kawng kawngah kan peng theuh va, Lalpa chuan a ni chungah chuan kan za khawlohna chu a nghat ta a. Aw, khi a rawn lang tan e. Isaia bung 53, Isua leia a rawn kal huna Isua Krista thisen hnathawh vanga ringtu zawng zawng te chanpual a ni. Kan natna te phur, kan lungaihna te pawh phur bawk. Tichuan, thlarau chhandamna kan khawlohna chu chungah nghat a, kan zain berah angin kan bo vek. Chung zawng zawng chu thlarau chhandamna, rilru chhandamna, taksa chhandamna a rawn keng tel a ti. Chu chu Isua Krista thisen hnathawh hei hi Isaia bung 53. Hemi a hnathawh result a hi Isaia bung sawmna pal hi chhiar leh ngei ngei ngai thuthlung kan hriat tawh vangin. Nizanah khan kan zir tawh a, Pathianin a thuthlung a bawhchhe ngai lo va, a thuka tang thu chhuak pawh a sut ngai tawh lo va, thu thlunte hnenah thu delh kilh, term and condition, an nei thin a, chu chu Pathian pawn a bawhchhe thiang lo tih kha kan hre tawh a ni. Tah khian khi khi a thisen thuthlung awmzia a ni a, kan natna leh kan lungngaihna te kan bawhchhena zawng zawng chu min chhan dam a. Tichuan khi khi sut theih a nih tawh loh dan Isua Krista thisen thuthlung hnathawh a result Isaia Mali-ah kan en ang aw tah hian. Chang let atanga chang sawmah, Ka thin, ka thin ur liamin min khap kar lek i lakah ka hmai ka thup a, nimahsela kum khawngil neihna in ka khawngaih ang che, Lalpa nangmah tantu chuan a ti. Engvangin maw? Thisenin thu thlungpui tawh avangin a phatsan hlen thei lo. An thuthlung an bawhchhiat avangin an bawhchhiat chin chin kha thu delh kil kha an chungah khan thungrulhna emaw thununna emaw a tla a, mahse an hnena let leh chuan tihan chhandamna ropui tak Neih let lehna maw enge dinhmun ngai a awhtir leh mai bakah enge nia a thlauh thla hlen thei lo hrim hrim thu thlunpui avangin Abraham-a thla te thu thlunpui khan Abraham-a muhil daih nih kha. Tichuan Krista thisen thu thlung meuh phei chuan eng anga nghet tur nge ti hian a rawn sawi a ni. Kum khaw ngil neih nai ka khawngaih ang che Lalpa nangmah tlantu chuan a ti. Chu chu ka tan Nova tuite ang kha ni si a, Nova tuite chuan lei hi a chim pil leh tawh lovang a tia chhia ka chham ang khan I chungah ka thinur tawh lo vang a, ka zil hau tawh hek lo vang che tiin chhia ka chhang ta. A thinurna laka ta min chhan dam alawm. Pa Pathian hi engtik lai maiin i a chungah thinur tawh lo vang. Fapa pawh i chungah thinur tawh lo vang. Amah erawh chu Thlarau Thianghlim chu i chungah thinur thei. Pa Pathian hmelma chu engtikah mai ni tawh lo vang. Krista hmelma pawh engtikah mai ni tawh lo vang. Amah erawh chu Thlarau Thianghlim hmelma a nih theih thung. Jakoba bunga ah. Khawvel mi tak ei awm chuan Thlarau Thianghlim hmelma in siam a ni. Nangni uire nu leh uire pa te u, khawvel thian in nih hian Pathian hmelma in siam tih in hre lo em ni? Kan chhung awm Thlarau Thianghlim chuan thi khawp hialin min duh. Tu hmelma nge kan siam? Thlarau Thianghlim hmelma a mawle. Pa hmelma chu i ni ngai tawh lovang, Krista thisen thuthlung avangin Krista hmelma pawh i ni ngai tawh lovang. Amah erawh chu Krista Thlarau, Pa Thlarau i hnehna cheng, Pa nihna zawng zawng kengtu, Fapa nihna zawng zawng Thlarau Thianghlim kengtu, nihna zawng zawng kengtu Thlarau Thianghlim hmelma in la siam thei chu a nih chu. Kha kha ringtu tam tak ten kan namchhiah thin a ni. Pathian pawl nuam min tihtirtu ber, Pathian chu Lalpa min tihtirtu ber hmelma kan siam lio chuan kan tawngka, kan hmelah, kan nihna Pathian hmel a hmu thei lova, Thlarau Thianghlimin min kaltlang thei lo bawk. Pathianin mi chapo te chu do dal a, inngaitlawm te hnenah zahngaihna a lantir thin a ti. Kan chapo chuan kan hnenawm Thlarau Thianghlim kan khuah khirh tihna a ni. Khakna nung, khakna zung nangmah kaih a, i ngaih pawimawh loh chuan i hnenawm Thlarau Thianghlim i do dal a, i khuah khirh tihna a ni. Chu tak chu ni Efesi Bunglia te pawh khan a rawn sawi ni. Chuvang chuan Pa nihna leh Pa ina mi chung rorelna leh Fapa ina rorelna an ang lo. Pa thil pek a awm a, Fapa thil pek a awm a, Thlarau thil pek a awm. Pa thil pek chu kan hmu a, Mathai bunga in Pa vana mi chuan a ni chu misual leh mifel chungah ni chhuahtir Ruah pawh mi fel leh mi tha chungah ruah su tir. Ring lo tu ni vangin ruah su tir ngawt lo. Ruah pawn a kal kal hlen ngawt lo. Engvang nge? Pathian hmangaihna chuan ang khatin enkawl vek Pa Pathian hmangaihna. Krista thil pek ve thung erawh chu ringtute chauh ve thung a ni. Thlarau thil pek ve thung erawh chu amah Thlarau Thianghlim tilungtu tilungnitute hnenah chauh Thlarau thil pek a hman tir thung. Thlarau thil pek kha Pa in a kawl lova, Fapa in a kawl lova, Thlarau Thianghlim in i kawl ni. Korin lehkha thawn sawm pahnihna khan kan hmu, thawn khatah khan. Thlarau thil pek chu Pa in a kawl lo, Fapa in a kawl lo, Thlarau Thianghlim in a kawl. Hei kan hriat chian em em a ngai a. Chuvang chuan tah hian, chu chu ka tan Nova tui let ang kha a ni a, Nova tui te chuan lei hi chim pil leh tawh lovang tia chhia ka cham ang khan, i chungah ka thin ur tawh lovang a, ka ka zilhau tawh hek lovang che tiin chhia ka cham a ni. Engvangin nge Noah te hun lai khan a thinur em avangin tui hmangin a hrem tawh a, tichuan ka hrem leh tawh ngai lovang tih chhinchhiahna chhimbal a zam tir a. Chutiang chuan kan chutiang chhimbal a zam tir ang chuan thupuan bung liah vanah chuan lal chu thleng a awm a. Mi pakhat a chungah chuan a thu a, Sardian te, Topaz te lung hlu mawi tak takin a hual vel bakah a chungah chhim bal engvangin nge van a la zam cheu? Nova te hun laia a thinurna hmangin a hrem tawh dawn lo tih chhinchhiah ang khan vanah engvange chhim bal zam tir ringtute chungah ka thinur tawh lovang tih chhinchhiahna a siam a ni. Thupuan hmung li ka lo chhiar ru. Engvang nge vana chhimbal a la zam cheu? Nova hun laia chhimbal leh kha a lo dik a ni. A thu thluk la chhut tawh lo dan tur chungchang maw? Hian kan en zel ang. Tichuan tlang lian te chu tlang lian te chu an kal bo vang a, tlang te te chu sawnin an awm bawk ang. Ka ngil neihna erawh chu i laka ta lak bo va ni ve lo vang. Engvangin maw? Thu min thlunpui tawh vangin. Ka ngil neih zui lakah lak bo ni ve lovang, ka rem, ka rem, ka remna thuthlung chu sawnin a awm hek lovang, Lalpa nangmah khawngaihtu chuan a ti, Lalpan ropuiin chang rawh se. A chiang a ni ti khian engvang nge nga thumna khan Krista thisen thuthlung a rawn sawi? Nga thumna Krista thisen thuthlung result nga lina a rawn sawi ni. Engvang nge Novate hun lai nen a rawn theih khin? Naute hun lai khan a thin ur kha a thin urin tui hmangin khawvel pumpui chungah rorelna a tlak tir. Tah chuan ka thin ur avangin tui hmangin khawvel ka hrem leh tawh lovang tih chhinchhiahna, thuthlung chhinchhiahna chhimbal a zam tir. Chuvang chuan vanah engvang nge lal thuthleng a chunga chhuak hmuh thei lova pa chungah khan engvang nge chhimbal a zam tlat tih chuan a thin urna Krista thisen thuthlunga Thu thlunpui zawng zawng ringtute zawng zawngah a thinurna hri thlak a tum tawh lo. Chuvang chuan Pathian thinurna lei baw dawn, sim rawh u, thim a rawn thleng dawn tih zawng zawng kha thuthlung an hriat lo vang a ni. A in takah chuan maw Krista thisen thuthlung ngaihnepna dodalna zin an lo awm lutuk intih rau vak chi ni lo ka tih kawngah chuan maw. A hlauhawm a ni. Eng takah chuan hlauhawm tak a ni. Ka thil hlauh zawng tak a ni. Khatiang khatiang puan kha chu maw? Thuthlung kalh zawng leh thisen kalh zawnga puan phei chu hlauhawm lutuk. Thlarau sualin anmahni kha hmu nghet tual tual, hual nghet tual tual, an tawngka chhuak kha, an tawngka chhuak kha then dik tir. tir ve thei bawk. Mak kan ti mai thei. Deuteronomy bung 13 ah khan engtin nge tih? In zingah Deuteronomy bung 13 ah khan engvangin maw Kanaan ram an luh huna an awm dan thu? Exodus kha a hruai chhuahna, tichuan Leviticus kha puithiam rawngbawlna tur chungchang chu chiang takin Numbers kha thlaler nun an awmna, Deuteronomy chu ram luah an thlen huna dan an zawm tur kimchang takin Deuteronomy ziakah chuan an ziak a ni. Chutah chuan enge ziah? Ram tiam in thlen hunah chuan in zingah mumang nei te, inlarna nei te, chutiang chu rawn awm thin ang a, a inlarna te, an thlarau thupuan te, an mumang tei te chu a rawn thlen dik avangin ka zawl nei a ni tih ringawt suh u. Chu mite zirtirna chuan keimah phatsan zawng leh min kiansan zawngin hawh teh u. Pathian dang i biak u tih zirtirna dik lo an puan phat chuan, an puan phawt chuan chung chu ka tirh zawl nei an ni ngai lo tih an puan dik avang ngawt leh rawn thlen dik vang ngawt khan Pathian zawl nei na bi tihna a ni chuang lo. Engvangin nge kan tih chuan an puan kha thlarau sual in a thlen dik tir ve thei mawle, an awi miau vangin. Numbers buk 24 te khan ila Balaam kha Balak-an a ruai a, a puan chu thleng dik vek alawm. Mahse, Balaama kha zawnei suak sawina tawngkamah a rawn hmang a ni. In man thiam em? Chu chu ka rawn sawi tuma chu zirtirna dik pawimawhna, zirtirna dik lo puan chhuah khan kha thu vek hmang khan Setana khan ṭan hmun, advantage, remchang rawn nei thei. An puan dik, an puan rawn thlen dik avang ngawt khan Pathian zawnei tihna a ni ngai lo. An zirtirna dik em tih kha fiah rawh u ti Deuteronomy ziak khan. Engvang nge chu chu ka khap loh a ti Pathianin. Keimah min hmangaih tak tak em? Ka thu in zawm duh tak tak em tiin ka khap lo ve ti. Man thiam em? Tah chuan duhthlanna mihring duhthlanna sang tak a pek. Hei chu kan sawi vek se lo hun nunung pang, hun nunung thil lam pang te ni vangin. Chung zawng zawng chu Mizoram chhiatna tura thil puang zawng zawng hi Isua Krista hming sut zel rawh, break zel rawh, chu lo chuan a rawn thleng thlarau sual ho in thlen dik tir an tum dawn nia. A rawn thlen dik lai te puangtu te khan lawm hlei hlei se. Mahse tlaiah hian Pathianin thinurna tuar tur min ti lo. Thinurna zawng zawng kha fapa lei bu vek tawh lawm. Min hre thiam em? Thununna leh thinurna leh zirtirna kha thil inang a ni lo. Chu kan an subject ni lovah khan tui deuh hlek a kan peng lawk a ni chu. Pawn Isai Isai bung 54 ah chuan Isai bung 53 result a ni. Chuvang chuan Pathianin helaiah hian a ngil neihna te, a thatna te, a thuthlung avangin a thutiam zawng zawng kan hnenah hlen turin Helaiah hian kum khaw ngil neihna chu kum khaw ngil neihna in ka khawngaih ang che. Ka ngil neihna erawh chu i laka ta lak duh a ni ve lovang. Ka remruatna thuthlung thuthlung chu sawiin a awm hek lovang, Lalpa nangmah khawngaihtu chuan a ti. Khemi bakah khian Mathai bungriat chang 60 leh 70 tah hian Isua in a tihdam rawngbawlna a neih chiah khan Isaia bung 53 kha a rawn sawi chhuak ta chiah mai a ni. Isai bung 53 ah khan enge ni? Ani chuan kan natna te phurin kan lungaihna te pawh phur ngei a, kum 700 hma lam khan Isua lo kal hunah kan hnena thil a rawn thlen tir duh. Kan natna rawn a vuakna vuala min min tihdam tur chungchang te, kan rilru chhuah zalenna te khang zawng zawng a rawn thlen tur kha Isai ziakah kum 700 hma lam khan a lo puang lawk. Chu chu a rawn thleng dik ta e, tiin Mathaia ziakah hian a rawn sawi a ni. Khua a lo tlai lam, khua a lo tlai lam, khua a lo tlai lam, tlai lam chuan a hnenah ramhuai man te tam tak an rawn hruai a, tin, thu, thu in ramhuai te chu a hnawt chhuak a, damlo zawng zawng te chu a ti dam bawk a. Chu ti dam vek zel. Tichuan enge tan a sawi? Zawlnei Isaia'n amah ngeiin kan chak lohna te la kan na te a phur ta tih a sawi chu a lo thlen theihna turin chu Pathian chhandamna ah chuan sawt zawk ah chuan taksa damna keng chiang ngei ni. Kan man thiam tiraw? Isaia bung 53 a ni chuan kan natna te phurin kan lungaihna te pawh phur ngei a tih kha thlarau chhandamna chauh a kawk loh dan chu tah hian amah ngeiin a rawn sawi chhuak a ni. Kan man thiam tiraw? Chuvang chuan khami Isai bung 53 kha thlarau ngawr ngawr chauh a kan kan khum chuan Pathian ina min tihsak tura kha keimahni kan lo sawr zing tihna daih a ni. Chuvang chuan Zawlnei Isaia'n amah ngeiin kan chak lohna te a la a, kan na te pawh phur tih a sawi kha a lo thlen theihna turin a ni. Dam lo tam tak a tih tam nei. Hrilh lawkna chu chuvang chuan Isaia bung 53 a thuthlung kha kan zavai tan ringtu zawng zawng tan vawiin nia pawh a la ngai reng. Engvangin maw Isua chu niminah nen vawiinah nen chatuan thleng pawhin a pangngai reng avangin. Petera leh Kathawnah te rawn sawi leh, Sual lamah te thi tawh in felna lamah chuan kan nun theih nan amah ngeiin thingah kha amah ngeiin thingah khan a taksa in kan sual te a phur a, ama vuakna vual te ah chuan tih tam in in awm ta khi rawn sawi nawn leh a ni. Chuvang chuan thina thing a khai khan tah chuan Setana khenbeh chungchang Setana hnathawh zawng zawng khenbeh phum bo kaihthawh a ni tawh lo tiraw? Tichuan, chumi a vuakna vuala chu a tihdam, taksa damna tak pawh a keng tel. Tiang khawp hian Bible hian a sawi chiang a ni. Tichuan, Korin lehkha thawnah, Amosa bung thu hi kan chhiar hmasa phawt ang a, khawngaihin min lo zawm ve lawk ula. Amosa bung thum, chang thum, mi pahnihte chu an lungrual zet lo chuan an kal dun thei lo. Pathianin a thuthlung hmang a, a thuthlung avanga a thutiam i hnena rawn len chhuak tur chuan Pathian i ṭawmpui a ngai, i inkal dun a ngai. Chumi awmzia chu Pathianin min tidam duh tih nangmah i rin a ngai, chumi nih loh chuan a rawn tidam thei lo che. Kan chiang tiraw? Min pek, natna min pek alawm i tih tlat chuan a tidam thei lo che. Tihian ka rinziak a, Pathian thutiam te chu eng zat pawh ni se, enge eng thutiam nge thu thlun te hnenah thutiam chung zawng zawng, thu Isua Krista thisen thuthlung huam chhunga thutiam zawng zawng, natna zawng zawng tihdam te khang thutiam zawng zawng kha huam vek a ni. Pathian thutiam te chu eng zat pawh ni se, eng anga tam pawh ni se, amahah chuan a ni tih chu awm si a. A awmzia chu a thutiam hlen turin a inring reng tihna a ni. Engvangin maw a thutiam a sut tawh lo? Engvangin nge a sut tawh lo? A thuthlung delh kilh a nih vangin. A thuthlung a bawhchhe lova, an kar atanga thuchhuak, kar atanga thuchhuak pawh chu a sut thiam tawh lo a ni. Chuvang chuan Bible-a kan hnena thutiam zawng zawng a sut thiam tawh lo a ni e tih chu a awm si a. Chutichuan amah avang pawhin Amen tih chu a awm bawk a ni. Keimahni avanga Pathian a ropuina turin Amen tih hi Isua hming a ni. Chuvang chuan hmm tih tawh loh tur. Bible-ah hmm tih awm lo. Isua hming lam tur a ni. Tichhiar ang aw. Thupuan bung thum chang 14 ah Amen a thu hre turin awm a. Engvang nge Isua hming i lam hreh? Isua hming, Isua hming tih lam hreh lo chuan hmm tih tawh lo tur a ni. Amen tih zek tur a ni. Bumna a ni kha kha. Amen a thu hre turin awm a leh dik taka Pathian thil siam bul bela khan heng thu hi sawi a ni. Amen a chu Isua hming alawm. Ngati nge lam hre em em ni tiraw? Chuvang chuan bumna, bumna in kha kha bum thin a ni. Hetiang zirtirna dik lo hi chu a hot tak ka ni. Chhan chu min hruai sual lek lek tawh a, rawngbawla ka chhuah turin Amen a thu hre turin awm a leh dik taka a thutiam zawng zawng hlen turin amah chuan yes a inpeih vek tawh a ni e. Tichuan keimahniin Amen kan lo tih chiah khan a hnena thutiam, thuthlung avanga thutiam chu keimahniin kan lo dawng thin a ni. Hmm, mi tih chuan i dawng lo reng ang chu, i hnawr tlat alawm, thleng thei reng na, tiraw? Amen, a hnena thutiam kha ka dawng e, ni rawh se, Amen a, Amen a chuan thu chu tisa rawn chantir dawn alawm, Lalpan ropui na chuan rawh se. Umm, a tha e, tiang thap thap reng a ni. Tichuan a hmingah thupuan bung 19 chang 13 ah a hmingah chuan Pathian thua an ti. Thu chu tisa lo chang kan zingah lo cheng, Isua hming chu Pathian thua, Amen a ni bawk a ni. Chuvang chuan a thu leh amah thu hmun a ni. Chuvang chuan a thutiam thu kan puan khan Amen in rawn tih khan thu tisa amah ngeiin a rawn chantir thin a ni. A hming chu Pathian thua ti a ni. Chuvang chuan thu a tirin thu awm, thu chu Pathian nen a awm, thu chu Pathian a ni a rawn tih pawh kha pumkhat an nihna tan a rawn chiang em em a ni. Tichuan a thutiang zawng zawng chu kan hre tlang a, a bik takin zaninah chuan kan mamawh dan ang zelin Pathianin hna rawn thawh theihna turin Pathian beiseina kan nei ang aw. Chuvang chuan a thutiang hi eng ang kha tam pawh ni se amah inkhentir turin an peih reng tawh. I Amen phawt chuan amah nen intlang dun a, inkal dun a, tah chuan thu tisa a rawn chak tir thin. Tichuan kan en leh ang aw. Pathian thutiam tah hian Pathian thutiam Pathian thutiam chu engna tam nge? Hebrai bung 11 chang 17 atanga 19 a bik takin Abrahama chungchang nizanah khan thuthlung kan zir avangin thutiam. Rinna kan tih hi thutiam atang rawn chhuak a nia. Bible-a thutiam, Bible-a thutiam huam chhung ami ni lo rinna i neih vaih chuan rin, rinna ni lovin rin hmang emaw, rin thu emaw tihna a ni. Bible-a thutiam huam chhung ka tih awmzia chu hei Bible-in a a thutiam ni lem lo, mahni phur em avanga thil thleng dawn ang tlata rinna a awm ve hi maw? Mak danglam lutuk leh maksak lutuka rinna tlat i awm ve hi. Mahse Bible thutiam a nih loh chuan kha kha chu rin hmang emaw, rin thu emaw tihna a ni. Chuvang chuan rinna reh reh chu thutiam chhung atanga vek a ni. Chu chu Abraham atang hian kan en ang. Abrahama chu rinna kan pa a ni si a, kan en ang aw tah hian. Hebrai buk 11 chang 19. Abrahama chuan Abrahama chuan fiah a nih lai khan Isaka chu rinna in a hlan a, thutiam dawngtua chuan a fapa neih chhun ngei chu a hlan. Engvangin nge a fapa neih chhun Isaka kha tihlum tihlum pawh huam tih chhan chu thuthlung awmzia hre tlat a. In man thiam em? Enge chu chu awmzia? Thuthlung chuan thutiam delh kil an nei a, Pathianin kha kha sut thei tawh lo tih hriat avangin a fapa pawh tihlum ila a kai tho leh teh tih kha a ring tlat. Engvangin maw Pathianin a thu a thutiam a sut tawh dawn lo tih hriat chian vang a ni. Chuvang chuan thuthlung i hriat chian a, Krista thuthlung avanga thutiam i hriat chian chuan a sut tawh dawn lo. Abraham ang hian beisei tur reng reng awm lo lai pawhin rinna chu pe tek san ei lova a insawm nghet sauh. Engvangin maw thuthlung awmzia hria mawle? In man thiam em nizan kan zir tawh kha. Thuthlung te hnena thu tiam a, Pathian a sut thiam tawh lo. Chuvang chuan Abrahama hi rinna chak chung chuang a neih vang, danglam bik tak a neih vang a ni lo, thuthlung awmzia hriat vang zawk a ni. In man thiam em aw? Ti hian ka chhiar ang aw. Isaka hian i thla te chu chhui an ni ang tiin Pathianin a lo sawi tawh vangin Isaka ka ti hlum pawh ni la a rawn kai tho leh dawn tih hria. Engvangin maw Isaka hming lam meuhin i thla te ka chhui ang tih hria. Thu thlunpui thutiama kha a hlen ngei ngei dawn tih hriat chian avangin tih hlum pawh kha hreh lo. Engvang nge hei hi a fapa hlan tura tih? Tun hma Kaldai mite leh Mesopotamia mite chuan an milem pathian Molek pathian hnenah an fatir an hlan thin a. Khat atanga koh chhuah kha a nia, milem pathian hovin an fatir an hlan ang khan Pathian nung bia nia, milem pathian pawn an fatir an hlan a, mi hlan phal dawn em tiin Abraham hi fiah a ni. Min hre thiam em? Chuvang chuan fiah a nih lai khan a ti. Mithi pawh Pathian chuan a kai tho, a kai tho thei ang tih a ring. Engvangin maw? A rinna chak em vang ni lovin thuthlung awmzia a hria a, chumi huam chhungah chuan thu delh kilh, thu tiam sut ngai tawh lo Pathian a mizia hriat chian em avangin a kai tho thei tih a hria. Chuvang chuan Krista thisen thuthlung kha a su thiam tawh lo va, chumi thuthlung hnuaia a huam chhunga thutiam zawng zawng chu a su thiam tawh lo a ni. Nang leh keini chungah pawh hian chumi hriat chian chuan i rinna kha tih chakin a awm ang. Rinna chu engtin nge a awm? Hriatna atang lo kal a ni. Hriatna chu Pathian thu vanga lo awm a ni. Engtin nge Isua'n kan rinna keimahni a siam? Hebrai buk 12 kan rinna siamtu leh tifamkimtu. Kan rinna siamtu chu amah ring turin keimahni atanga chhuak a ni lova, Pathian ring tur chuan ama'n rinna min siam hriat ngei ngei tur. Pathian ring turin mihringin amah ring rin theihna kan nei lo. Keimahnia amah ring turin rinna min siam. Kan rinna siamtu leh tifamkimtu Krista chu thlir ila, engtin nge keimahnia chuan amah ring thei turin rinna a rawn siam? A thu hriatna hmangin mawle. Rawng buk sawma rinna chu hriatna vanga lo awm a ni a, hriatna chu Krista thu vanga lo awm a ni. Chumi thu chu amah a ni a, a rawn thlen chin che khan amah ring thei turin rinna nangmah a rawn siam a ni. A thu chu amah a nih tlat avangin. Chuvang chuan Jakoba ziakah chuan, Pathian awm i ring, Pathian pakhat awm i ring a maw? I ti tha e. Ramhuaite pawn an ring a, an hlau an khur sin. Engvang nge ramhuaite chuan Pathian an ring a, hlau an khuh? Pathian ring turin an mahnia Pathian rinna a siamsak ve lo. Chuvang chuan an khur reng ang chu. Keini chu engvang nge kan khur loh? Amah ring turin rinna keimahni min siamsak. Hallelujah! Chu chu a ni tah hian Abrahama hi rinna chak chung chuang a neih vang ni lovin an kawt thiam chin awm lo thuthlung khan huam chin a nei a, a hriat chian em avang khan rinna pawh pe tek san lova Thupuah eh rawng ziak a sawi kha maw? Beisei tur reng reng a awm loh lai pawhin rinna chu phatsanin a pe tek san ei lo va, engvangin maw thuthlung awmzia a hria a, a thuthlung Pathian a bawhchhe dawn lo tih hria a, a pe tek san duh lo a ni. Chuvang chuan hetianga ran thisen hmanga Abrahama nena thuthlung pui mah. Hetiang khawpa nghet a nih chuan Krista thisen thuthlung meuha thu rawn thlun phei chu eng anga khawp, eng ang khawpa nghet nge tih i hriat chian chuan amah ring lo thei lovin nangmah rinna nung a rawn siam dawn che a ni. Lalpan ropui chu awm se. Pawimawh lutuk a ni hi. Chuvang chuan rinna chu hmun dang atang lo kal ni lovin rin hmang emaw, rin thu emaw, mitthlana suangtuahna ni lovin Pathian thu base, Pathian thu ina thutiam a huam chhung mi vek kha a ni. Tihan ka rawn sawi phawt ang a, tichuan kan hnenah tihdam Pathian ina a tih tum te, a tih duh te, a tih tur te rawn tih theihna turin amah nena kan tan dun theihna tur khan amah beisei dan rinna kan nei theihna turin maw? Rinna chak tak vawi leh khatah nei tum nghal suh. An ṭam chi fang khat tiak rinna neih chuan tlangsawnna rinna ni tawh hrim hrim. Rinna chak tak nei tum kha bumna ni ve thei maw? Chuvang chuan rinna chak tak awmzia te kha ang te kha awmzia kan en dawn a ni. Pathian thutiam pahnihna, chhandam, chhandamna chang tura rinna, saving faith, hei hi khawngaihna avanga rinna chhandam in ni, a ti a. Nichina kan sawi tawh khan rinna chu Pathian atanga chhuak a ni a, kan rinna siamtu leh tifamkimtu chu pawh Pathian a ni. Amah kha Pathian thua a ni a, a thu kan hriat khan keimahni a rinna rawn siam, amah ring lo thei lovin min siam thin a ni. Man thiam tiraw? He saving faith hi chu a dawn a dawn a ni. A dawn a dawn a ni. Keimahni atanga tan ni lovin Pathian thil thlawn pek saving faith, chhandam ni tura rinna, he Efesi bung hnih chang let ah khawngaihna avanga rinna chhandam in ni. Tichuan, hemi saving faith hian taksa damna rinna nei thei lo aw. Rinna level hrang hrang awm. Hei hi thlawn ngawt a kan dawn pahnihna. Pathumna chuan nitin kan mamawh rinna, living faith. Chu chu awmzia chu Rom buk 12 chang thumah chuan nitin hnena rinna pek piang thar cheuh cheuh kha ei ngei hlau deuh ten awm a, tiraw? Corona chungchang pawh kan loh dan an chen lo a ni. Living faith a ni kha kha nitin kan mamawh rinna. Hei kan rinna level an ang lo. Chhandamna, chhandamna chang tura rinna nen an ang lo. Kan man thiam em? He living faith nitina kan mamawh min petu a ni tih rinna hei hi kan invawn nuana kan in maintain that phawt chuan rinna chak tak Pathian min pe thin. Hei hi living faith. He living faith hi damna tura rinna nen an ang lo. Nitin kan khawsak hung enge ka iang zil leh fe ngaihsam vang chhung chhunga engin ngaihsak lo lampang kha ni lo maw? Rinna vanga engin ngaihsak Lungkham lo kha a ni. Tichuan palina, rinna tlem an ṭam an ṭam chi fang khat tiak lek rinna kan neih chuan tlang sawn theihna rinna min pe. Hemi rinna nei tur chuan hmasa berin saving faith, chhandam kan nih ngai, pian pian thar ngai, tunlai tawngkam hriatthiam dan turin pahnihna living faith, nitina kan khawsak phunga kan mamawh, ka nge ka iang, silh leh fen, Khamia lungkham luat a chi kan chi ai chuan living faith kan la nei lo, nitin a ka mamawh rinna ka la nei lo. Chumi chu i pass hunah chuan an tlang chi fang khat rinna i nei ang. Chu chuan i hneh thei lo tlang, i harsatna tlang zawng zawng kha i su piang ang. I chin fel thei miah lo harsatna leh manganna i neih pawn chu chuan nangmah kha a ti mang ang tawh lo thung ang che. An tlang chi fang khat rinna i neih chuan he tlang hnenah khan insawn ula, insawn mai ang a ti kha. Keini chu ka ka nei nghal kan tum a, living faith pawh kan la nei lovin nitin khawsak phung enge ka iang inang tih kha phili vak nghal mai tiraw kawng a ping umm buhfai bag nga lei ngai dal bag sawm lei ngai living faith in man thiam em khata le chi ai chuan an ṭam chi fang khat rinna kha i la nei lo hemi pass phawt a ngai an ṭam chi fang khat rinna chuan i fapa emaw i fanu emaw nangma mimal nuna maw i eizawnna maw harsatna eng emaw i tawk thei Kha khan nangmah kha a hneh ngai lo ang che, chu chu nangmah ni thu nun zawk ang. I khatiang manganna leh harsatna kha rawn fel duak lo mah se chu mi vanga manganna chi aina i nei lo vang. Chu chu hlawk tak a ni, khawvel miten an nei ve thei lo maw? Chu chu an tang chi fangkhat rinna chu a ni. Tichuan, pangana, rinna ram lak, horizontal faith, a awm leh a, chhoh rin ni lovin phei lak a ni. Hei ve thung hi chu rinna in Lalram ten la, rinna kan nei vang lo mi crusade te pawh kan nei. Rinna ram lak a ni, horizontal faith, phei zawng rinna a ni, chhoh rin ni lovin phei zawng rinna, rinna ke pen, rinna kal chungchang a ni. In man thiam em hei hi? Pawimawh lutuk. Tichuan, damna tura rinna chungchang kan zir tan tawh ang. Heng zawng zawng hi pawimawh. Parukna, rinna thil pek. Rinna thilpek hi mithi kaihthawhna te thil mak tih te a ni. Damna tura rinna nen kha inang lo. Living faith ni ten ka khawsak mamawh a rinna nen ang lo. Rinna thilpek chu mithi kaihthawhna. A mithia khan rinna pakhat mah nei tawh lo. Mahse kaithotua khan huaisenna, chakna a thleng ngei ngei dawn tih hriatna a rawn nei rual khan rinna chak tak a nei a, mithi kaitho thin. Hei hi rinna thilpek bik a ni. Rinna thilpek nei lovin tihdam theihna rinna i nei thei. Khami level khan mithi kaitawh tum tur a ni lo a ni. Rinna thilpek chu hran daih thil mak tih theihna ang chi te, Sathak Mesak Abednego te meipui a paih khami rinna ang chi te. Khang rinna Daniela khuta sakei bak neitu kha an paih khami rinna ang chi te, hei hi rinna thilpek ang zinga chu tih mi mi chu a ni. Chuvang chuan chhinchhiahna leh thil mak, signs and wonders a tih, wonders, thil mak chhin chhinchhiahna a tih, khami mak, wonders a tih tak kha hemi rinna thilpek hmangin ni Apostol te khan rawng an bawl thin a ni. Chhinchhiahna leh thil mak in a zui ang, signs and wonders, sign chu chhinchhiahna, wonders tih chu hemi thil thlarau thil pek hmanga rawngbawlna hi a ni. Chu chu Shadrach Shadrach, Meshach, Abednego te leh Daniela te, mithi va kai tawh te, Isua tui chunga kal chungchang te khang kha hemi gift of faith rinna hi a ni. Kan man thiam tawh. Tichuan a dang leh hei hriat mi tam tak charismatic circle ah hian an hriat fin thin a maw? Damna rinna a nei vang khan mi ti kai tawh tum te tui chunga kal ve ngawt chi kha a ni lo a ni. Khami rinna chu dang daih rinna thil pek a ni. Tichuan pasarihna rinna ropui proactive faith a awm a, hei an malin hei hi damlo bik chungchang rinna ropui Isua in tihdam a va tum miah lo Isuan pan zawk. Chu chu proactive faith, rinna ropui, pariatna, rinna, rinna hmawng chhuah, reactive faith, hei hi nakinah a lem nen kan rawn tan ang dawn a, damna tur bik. Tichuan, pakuana ah rinna nei lo, inactive faith, tichuan, sorry, pasarihna, rinna ropui, proactive faith hi enge awmzia? Mathai bung 15 ah kan hmu a, Kana hmeichhe nu hnenah khan, Kana hmeichhe nu khan ka fanu dam lova tia. Fate chhang laksak a uite hnena pek chu Israel hnam beram bote hnenah chauh lo chuan tir ka ni lo a ti Isua khan. Mahse, kha Kana hmeichhe nu khan a beisei em avangin i rinna va nasa em? Khatih lai khan Jentail tan kawng hawn a la ni lo. Mahse kha nu khan Isua a beisei a rin em avangin Isua khan free gift i ti mai ang maw? Present tunlai kan hriatthiam dan tur sawi mai la, present a pe. Jentail tan kawng a la hawng miah lo a nia. Isua in a fanu tidam turin va pan lo a khan nu khan a va pan zawk. Chu chu rinna ropui, pro-active faith an tih chu ni. A va pan lo va, anmahni an pan zawk. Chu chu ni. Sipai zahotu chhia lo pawh kha tidam turin Isua'n va pan a tum a, rawn kal suh thu a tawk, thusawi a tawk a ti. Kan man thiam tiraw? Hetah pawh hian hmeichhe thiput kum 12 lai mai thiput reh thei lo pawh khan Isua hian he nu tidam turin a kal reng reng lo. Zaira fanu mithi kai tho turin a kal a, he nu hian a puan hmawr kha a pawt chhuak. He puan hmawr hi he pai chuan chuan zit zit tih kha a ni maw? Sam zanah khan kan hmu a, Sam zanah kan hmu a, ngaite unau in unaute innei dial dial hi a thain a va nuam em? Lu a hriat thih. Arona khabe Arona lu a hriat thih khabe hmul a luang thla, a kawr fual a luang thla tih lai a kawr fual hi hriat thih luan thlakna a ni. Tun hma thuthlung ruia i puithiam ten an sim. Helai hi zit zit an ti a, Hebrai tawng chuan thupek 113 awmna chumi tak a chu hriat thihna kha a pawt chhuak a ni. Hma thiam em? Arona chiah Arona kha puithiam ni tura hriat thihna kha maw? A khabe hmul a luang thla, a kawr fual luang thla tih kha hriat thihna a entir a ni. Tichuan, Isua hian Marka eh Zaira fanu kai tho turin va kal a, he nu tidam turin a kal reng reng lo. Tichuan, Isua'n tunge min dek tih kha a hre lo der pawh a ni lo, a hre lo tak tak a ni. A chhan chu engkim hriatna kha a dah tha ve vek Isua khan. A chhan chu amah chu Pathian ni reng mah se, Pathian anga awm chu thlak leh tlak a ruat lo va, bawi anga rawn changin a inti ruak vek a. Hriat chin, hriatna chin pawh tawp chin neiin, natna tuar theiin, mangang theiin, lungngai theiin a Pathianna dah tha vek. Chuvang chuan a hre lo tak tak a ni, a hre lo der lo. Tah chuan a puan hmawr chauh pawh dek ila ka dam ang tih kha he hmeichhe te pu dam theih loh hian chu rinna chu nei vang chuan Isua awm damna chu va pawt chhuak ta a ni. Lalpan ropui la chawk rawh se. Isuan a va pan lova, aman a va pan. Hei hi pro. faith, rinna ropui a tih chu a ni. Kan man thiam em? Hetiang rinna chu nei ilang chuan Pathianin tunge tihdam loh teh lul ang? Kan kal ve hrim hrim te, kan fiah ve hrim hrim te ti chuan khawi a har ngawt ang. Tiraw? A thawh mi pahnihte chuan an lungrual zet lo chuan an kal dun thei lo tia lo. Va chhim ve hrim hrim te, dam loh pawn pawi lo, ngai awh tiang rilru kha pakhat mah pu lo a ni. Khatianga proactive faith a ni lo hrim hrim. In man thiam em? Chu tak chu ni thu hmangin Pathianin keimahni thu hmanga keimahni min chhui phawt a ngaihchhan chu. Thu hmanga keimahni a kha min chhui phawt a, hna rawn thawh phawt a ngaihchhan chu. Chuti kawva nasa chuan chuti kawva nasa chuan a thu chu thanga hnehna a chang zel a nih kha maw? Kan en leh a, a dang leh ah pawh. Umm Mathai bung 14 chang 35. Aw, dam lo zawng zawng a ti dam vek tih kha hei hi chu ka chhiar tawh lo mai ang, tawngtaina kan hman dawn avangin rei lutuk lo nan. Rinna hmawng chhuah, reactive faith, hei hi chu an va pan ni lovin chanchin an va hriat khan anmah Isua va pan lo thei lovin a siam. Heta crusade in lo kal chhan pawh flyers emaw, plumfets emaw tu emaw sawmna crusade program kan nei dawn tih inhriat avanga rawn kal a ni. I thil hriat khan nangmah a hneh che vang rawn kal a ni. Khatiang kha reactive faith, rinna hmawng chhuah chu a ni. Chu chu tirhkohte thil tih bung 14 ah te Petera, Petera leh Jakoba ten kawngkhar mawi bula pian tir ata ke zeng dam lo pawh kha tangka leh silver, silver leh rangka chak kan nei lova, kan neih chhun Isua Krist Nazareth Isua hmingin lo kal tawh ang che a ti. Tah chuan chu mi thu hriat chuan amah chu ti chakin he dam lo hi rawn ti dam ta tiin a rawn puang. Petera'n thu va sawi hma chu he pa hian damna a chang chuang miah lo. Petera'n Nazareth Isua Krista hming a lam chiah kha engvangin maw hming zawng zawnga hming chungnung ber a nih vangin. Chu chuan thil dawn beisei neiin a va hawi a, ani chuan thil eng emaw Silver te, rangkachak te kha kut dawn i vangin dawn beisei in. Mahse Isua hming zawk khan a kai tho ta. Chu chu reactive faith an tih chu ni. A tan a chiang leh zual ang. Tirhkoh Paula Lustra khua pian tir a ka ta ke zen. Healing crusade a nei chuang miah lo tah hian tirhkoh thi thil tih bung 14 ah hian kan hmu. Chanchin tha hril a, tah chuan piantir ta ke zeng kha damna khawp rinna a nei tih zu hria. Engvangin maw chanchin tha chuan damna a keng tel nghal. Chanchin tha hril a, chu pa chuan damna khawp rinna a rawn nei. Engvangin maw Isua chuan a thu hmangin damna khawp rinna amah a zu siam. Min man thiam em? Khatiang kha reactive faith, thu an hrilna atanga damna lo chang. Khang khan awm. Chung chung mite chung mite chu an awm a, chu chuti ang rinna level chu an awm a. Tichuan a dang leh a, rinna nei lo an awm ve leh a, hengte hi Farisai te, Sadukai te, Nazareth khua mite ang kha a ni. Chung chuti chin a ka sawi ang khan hetah Mathaia bungli chang 24 leh ah hian kan hmu a. Tah hian aw. Umm. Tikhian Assuria, Suria ram pumpuia bula mi zawng zawng ten Isua chu an va an va pan khawm a. Galili ram atang te, Dikapolis khua atang te, Jerusalem atang te, Judai ram atang te, Jordan ral atang te chuan mipui chuan amah chu zui an va pan thin a ni. Tihdam rawngbawlna nei tih thil avangin. Tah chuan hetah Bethesda tui phul thin ami pawh khan a chanchin an hre ve vek, an va pan chuang lo reng reng. Bethesda tui phul khan nghak ve ngar ngar khatiang rinna nei khan awm ve tlat. Na thiam em? Hetah Crusade Pathianin a buatsaih tia hria mahse khatianga Pathianin a hip kal theih miah loh mihring kha awm ve thei tlat. Engmah thiam te rawh. Tah chuan damlo tam tak an awm a, chumi zingah chuan kum 38 meuh damlo kha a ti dam ta a. Ti dam i duh em? tih a, E, ka nghak hlel tawh khawp mai. Bethesda tuiphul zuam thla hmasa ber chiah damna kan chang si a, ka nghak hlel tawh lutuk, i va rawn kal har ve tih awm tak a ni. E, ka pu tuiphul laiin tumah tla thlatu ka nei ve lo a ti lo sawi char char. Mak danglam ve khawp mai. Mahse tidam tho i chuan engvangin nge tih chuan a tawp lampang kan chhiar chuan tidam i nih tak hi. Chuti lo chuan thil tidam i nih tak hi kal la tisual leh tawh suh. Chuti lo chuan thil tha lo leh zual i chungah lo thleng palh ange. Awmzia chu midang tam tak kalsanin he pain a ti nge tidam a dinhmun a chhe lutuk a ni. Tidam lo leh lek phei seng chuan chatuan mei dil a kal hial thei a ni. Inman thiam te rawh. Chuvang chuan i ring lo mite pawh Pathian a tidam chhan chu. An hma hun thim lutuk vang khan ni. In man thiam tiraw kha lai kha. Chuvang chuan rinna kha mi chungchang kha Aw hei hi tawp khan a ni ang. Tawngtaina kan hmang dawn hnai anga tah chuan keyboardist kha lo inring sela. Psalm 107-na chang 20 ah a thu chu tir chhuak a, an ni chu tidam ta thin a, an boralna lak an an boralna tur laka ta a chhan chhuak leh thin. A thu a tir chhuak, engvangin maw thu leh amah chu thuhmun a ni. Amah Isua chu Pathian thu a ni, a thu chu thlarau a ni bawk a ni. Chuvang chuan a thu tir chhuak a an ni chu tidam. Chuvang chuan tuna chanchin tha kan hril mek ah pawh hian a thu ah khan Isua chu awm reng tawh, nangmah a rawn khawih reng tawh che, hmuh theihin a rawn kal reng tawh, khawih theihin, taksa neiin maw, tisa in, taksa in rawn kal lo mahse thu hmangin a rawn fang reng tawh che. Tichuan Mathai bung riat chang riat ah Lalpa kan. Lalpa ka in chu ka in chhung i luhna tlak a ni lo. Thu sawi mai la, ka chhiahhlawh chu a dam mai ang. Thu chiah sawi engvangin maw? A thu leh amah kha thuhmun a nih vangin kan en leh ang. Mathai bung sawi a nia. Isua Isuan chu thu chu lo hriat chuan chu mi hmun chu a chhuahsan a, mi tam takin amah an chhui a, an zai lo ti dam vek. A thu tir chhuak anmahni ti dam. Tah chuan Tirhkoh Paula chuan thu sawi a, tah chuan damna khawp rinna a lo nei. Kan en leh ang aw, hemi pawimawhna tak hi chhandamna chungchang. Isua kha leia mihring anga rawn kal lai khan mipui hnenah a hring hranin amah taksa neiin hmuh theihin lar a thu va hril. Tichuan Farisaite hnenah pawh direct in a sawi a, mahse Farisaite chuan an pawm chuang lo. Tah chuan. Nikodema leh hmei Samari hmeichhia hnenah pawh chanchin hra direct in hril ka rawn sawi ang a, tichuan Paula hnenah direct in a inlar tah chuan tih danglamna an lo chang zel. Mahse tunah chuan a hring hrana in a rawn lar tawh lo. Engtin nge a rawn lar? Mihring hmangin, mihring kal tlangin, chu chu enge rawn hman kan tih chuan a thu hmangin amah kha Isua kha a Amah Isua kha Pathian thua a ni a. Engvangin nge Isua hring a hrana a rawn kal laia a hrilh a mi piang thar? Engvangin vawiin nge a hring a hrain rawn kal tawh lo a, kan la pian thar thei fo? A thu ah khan amah awm nghal avangin nge? A hring a hrana rawn lan kher a tul tawh lo nih chu amah leh thu kha thuhmun a ni. Amah chu Pathian thua a ni. In man thiam tawh em? Chuvang chuan tuna thu ka hril mek hi Isua in Isua in hmaichhanah thu hmangin a rawn fang mek che a ni. Chiang tawh. Chuvang chuan Isua a hring a hranin Farisaite hnenah Sadukaite hnen lar a an pawm duh chuang miah lo. Mahse, amah lo dawngsawmtute chuan chhandam nan chang a, tihdanglam nan chang zel. Mahse, tun angah chuan hring hranin lar kher tawh lovang. A thu kha mahni miau vangin, a thu hmangin piangthar chhandamna tak, thlarau bo tam tak a man a, damlo tam tak tihdam in an awm a, ramhuai tam tak hnawhchhuah in awm. Amah hring a hran kher a rawn lar ngai tawh lo. Engvangin maw a thu a kha amah a ni a, a thu chu tir chhuak a, anni chu a tidam thin. A thu chu A tir chhuak a, anni chu tidam thin a, an bor, an boral, an boralna tur laka ta a chhan chhuak leh thin a ni. Lalpan ropuina chang rawh se. A chiang viau in a hria, tichuan kan keyboardist lo chho sila light te hian on ila tawngtaina kan zavaiin kan hmang anga, tichuan chumi hnuah chuan tawngtai sakna chu ka rawn nei bawk dawn a ni.